Zo Inspiration thlirtu zawng zawng te chibai leh vek ule. Lalruatdiki chhangte One in Christ a an assistant leader ni mek chu thluaka khawsik lut avangin Durtlang Hospital ah enkawl mek a ni a, a chau ang reng viau mai. Kumin kum tir lam khan thisen var tlak chham avangin City Hospital ah enkawl a lo ni tawh a. February thla chawhnu lamah khan damdawiin dangah refer niin hmun hrang hrang ten lo pan kual tawh a, thla hmasa lawk pawh khan Neigrims Hospital panpui a lo ni tawh bawk a ni. Mahse beisei loh deuhin tun hnaiah a mit lamah harsatna rawn awm leiin a mit lehlam chuan khua a hmu thei ta lova. Kar khat vel tu tlang hospital a an kalpui hnuin a mit chu an chiu ta a, mahse awmzia a nei meuh lo a ni ber mai. A mitna chu thuhran ni se a lu a rawn na tel bawk a, na chhuakna in an han chiu a, mahse a suat hmawh hle a ni. Tichuan CT scan te an han ti a, chuta tang chuan a natna chu thluaka khawsik awm a ni tih an hre chhuak ta a. Tunah hian test hrang hrang neih mek niin result la chhuak lo te pawh a awm bawk a ni. Chaw leh engmah a ei mumal theih si loh avangin a taksa pawh a chau ang reng viau mai. A rawngbawlna a chhunzawm vat theihna turin tawngtai pui ila. Tin Ruatdiki hi One in Christ a member a nih mai piah lamah Mission Veng Pastor Bial Zaipawl member a ni mek a, tin BSI Soloist a ni mek bawk a ni.